He video hi anei tu The Incredible Journey teremti na ron chop chua ani. Kumzanga chuang lai liam ta khan khawvel soi nghing lai khawp le nunphung thlak danglam vek thil pakhat a thlenga chu German puithiam pakhatin he kong khar hi chua kumsang chuang thuneihna fung chelh tu le khawvel lal rama thiltithei berte zinga mi a chou le chu ani. Chuvang chuan a hun laia mi ropui le thiltithei ber emperor le pope tenen anin chal to pha hiala helna Indona le boina na men lovin chunzomin khothlangram te po chu hun thimata kai chuain anom pha rengbok Martin Luther chanchin hi kumsang bichan veknuwa po ala thang zela heya chanchin hi an Indona beidon na le tan inte in ruk bona te hlim na te akeng tel vek mai tin khawvel tan hun engjok lawin trandan chanchin ani tel bok chu aya poimo le zual chu he thon thu hian ati hadam ngei chika bei seya I khothlir ati danglam hial mai thei mai phalchi ani lowang Rain lui pui hi Europe atui kong pui berzinga mi ania he lui lian tak maya hian apeng te zinga mitla le mu nom ber pakhat chuan Germany a Rain phaizol chu alwang tlanga a hmun hi moi eltiang ani la thuang main koitin atangin khuwa te chu an langa thing thami manga sak in tele biagin chhip zumwa te chu manglam thil la ang lek zo tlang pangango le kham chordo munte oitlana grep huan tele kul lungtileng tak te chu muntina mu tura om rain phaizol hi alung len thlakin amoi tak zet ma se he munral mong taka hian kumzanga liamta kumzabi som parukna tirlama khan boina na men lo alo thleng tlat mai kumsang khat zanga som pasari October ni somthung pakhat ania chonhulam herdeu to ani nge rain lui puya tanga hlavak lo zirna in mun pui Wittenberg khuwa chuan German puithiam pakhat chuan he ko thler lun tak mai hiron kalpelin Wittenberg khuwa in saklang sar le poimo ber Castle Church chu aron thlenga kumsang chuang ro rel to khawvel huwa pathunei ber hialangai thin thuneihna le lalna churon chole tin chu biak in kongka chuan thesi sungkua panga omna le khaziak chu aron kil mak mai chu a thilti chuan a hun laia thiltithei ber pahni Pope le emperor tenen a buaina konga a hnuk lut tareng ani he thesi songkua panga le khatara tang hian Martin Luther chuan Reformation kan ti mai siam that na bul chu aron tana ale khakil rithang khok chu Europe ramteya hriat ani ta thuaya chu chuan khawvel kalphung ron herdang lamin hun poimo lai tak anita kumzabi khatna lai khan Christian na hidan bo chiat na ania Christian te chuan emperor ne lovin pathian an biak awangin lalram tan nok sakangai anni Kohhran chuan torna hau tak zet tuarin lalniro le Roman emperor dang te chuan I suaring tu te chu sangtam tak thatin an ti du da Christian masa te chuan I suwa an rinawang chuan thina rap thlak tak an tuarani ma se heng ti du da na nasa tak chung hian Kohhran chu arin Bible le Isua zirtirna chuan ading ngetlat ma se Christian chuan tharlo chuak te chuan poi takmain Krista phatsanin rindan hlui an buan le tamaya kumzabilina chuan Emperor Constantine chuan Rome lalram te in lungrol zok nan Christian na le sa khodang chu chhun fin atum hle ara chua chiang tak chu Christian na bol hlo ani rinna serle sang le kalphung dang Isua zirtir ni si lote Bible om haulo thurin te chuan Kohhrana kwa a hreu thuk hle a Isua thudik zirtirna hlutak te chu nore in na om tran pang mai ma se chu thil mak ani lo
Kohhrana hian heng thil hi alo thleng dawn ti Bible hian alo soilok tlat tir ko petera chuan nangni zinga po zirtir tu diklo an lo om dawn mi ti chelh zirtirna diklo an ron pulut ru anga an lalber an mani tlantu chu phat sanin mani chiat na rang takin an thlenti rang ati helai thu hi a thleng chi a reng ani zan kha thil thu a thleng ero ani lova thudik nore chung hian kum zabitam adai ati ra chuan pathian milmalian ber chuan Kohhran chu ti du dana nuai chimi atum phota a hlotling ta si lo nen bum na lama chuanin Kristian na chu chung lama tangin a beita chiam zoka kum zabitam fe chung chu isua ba ka pola le petera ten an soilan ngai lo chin dan chelh sang nuaya thudik chu phum bawin na oma Kohhran chu ti borbanin na om ani isua chanchin thate chu a thlona pe chuak tu ni ai chuan Kohhran chu sumdong sa khua changzawa sual ngai dam na le chandam na te chu an zuar ta hiala sual le bo chiat na to phota chuan Kohhran chuan a ngai dam na te zuarin aman zat te po bithlia ani le zel tual that ngai dam na po alei thei hiala ni mi puiten sualan ti tampo le Kohhran chu hausak na apung thur thura vanram lu theina ticket an thalna atang chuan Kohhran chu khawvela pol thiltithei ber le neinung ber ani ta hial mai minaran to phot chu Bible chiar khapan ni a chu mai ni lovin mi Bible chiar man chu ani chuan a hremna chu tha ani hetiang hian Kohhran chuan ami te chu bol hlo takin zirtirna dik lovin akai hruai ani mi puite laka pathian thudik eng chu thuro ka om miawa wangin khawvel chu hunthim takina tuam vel meka ma se pathian chu angoi renglo pathian khongeina awangin Kohhran siam thatu te an lo chuaka chung mi te du ber chu chung rila tanga Kohhran chu siam thata chuan tam tak lo ti bol hlo to tu te chu thudik hriat tirani ma se van doi thlak takin siam that tum tu te chu Kohhran chuan anar mai ni lovin alo beizok hial ama ero chu chung mi te mathlir in pek na le na tho te chu a thlon lova danglam na lo thleng mai turatan rabi thatak siam tu alo ni thung heng te hi a hriat chian em wangalom puithiam no pangte Martin Luther chuan a thuziak thesis sompo panga chu Wittenberg biakin kongkhara kilbetin siam thatna alo tran ani Martin Luther hi helai mun Germany ram khochak lam Saxony state a kholian vaklo age 11 khua hian kumsang khajali somriat pathuma khan alo pianga he khochung bazar laia the Luther memorial a hian Martin Luther lim Bible a kwa lai lian tak main siam ani nge ano pan line Luther te chung kwa hi Mansfield ta an pema he khua hian no pang Martin Luther chu Kohhran in khom hona telve tranin purgatory te shremmun te angel le setana te sual le khawvel top hunte a mel hriat chho tranta a chung chuan ril ruwa pathian hlauna atu nget hle biak in tukver sang pui puya dar thalang duk khuya te chuan Martin Luther chuan isua thinrim mel muwa in nga in a hlau thei em a chu tiang chuan anau panlai atangin pathian chu nel omlo thinrim ching ni in a hria a pathian hlo om tak ni in anga yani in Mansfield khuwa chuan lal upachen na mun chu langsar takin alorvu amaya he kul hi naupang Martin Luther chuan angai na hle thung ahnuwa he mun a hriat rengna atang chuan a hlalar tak pakhat kan pathian kulpui ngetani ti hi halo phu ange kumsom pariat ani in Martin Luther chuan zirna school la zawa Erfurt khopui lama in sonin kumsang ka zanga pakhata chu khopuya university ya chuan a in ziak lut veta a Erfurt khopui tilar tu pakhat chu a hun laia university thaber pola omwangani chuta chuan Martin Luther po chuan arts a bachelor le master degree a zo ve a ma se chu khodaya a thil tona wang chuan a mahun kalkong thlak pha hlok mai chu adu than na chuan khawvel history po aron hong tel hiala kumsa khat zanga panga July thla kholum la yani a Martin Luther chuan Mansfield ta anule pa te tlo in alet le lam Erfurt lampana Stotterheim khobul lok konga akal lai chuan
riat lok hau lovin thok le khata chu maron jing ta chiam maya thliron tle thut chuan kongsir thing te churon palphein chu khwal jin mal tak mai chunga chuan ruwa chu aron in ro sa anirangot mai khopui ri te chu khochung zon loka chuan aron in chhon dur boka chuta le chum duk cha takara chuan mit khap kar lova trek ron in bir thla in Martin Luther po lawin a thing hal nok mai Martin Luther chuan pathian thin urna atong ta nia in ngain a hlau lutuk chuan a patron saint chu awin Saint Anne min pui chuan puithiam ka tangang atita chul maya Stotterheim khobul loka hian Luther thilton hria regna lungphun po siam ani ti chuan a thutiam chu a hlen tareng boka aril ru thlak tir tuma apa an hla le a thian te hnilna tam tak te chu a hlo cham chiang hle dan jirna lam chu a chol san ta a chumi atanga akar hni na hnu loka Martin Luther chuan erfor ta puithiam te chen na mun Augustinian order chu zomin puithiam ni turina in buat sai tran halani Martin Luther chuan rilulam thamon na le tharau chandam ni in riat chen an nei chu a thladel ber Mansfield biak ina anau pan laia mu thin pathian thin ur mangkha tilung oya du'a Luther chuan mithiang hlim ni tumin sual tilovin thilti thra te mangin a tharau chu chandam nge tumta ani Athat fam kim phot chuan pathian chuan pom tura a in ngai maka pathian pom tlak ni tura a beina konga chuan taksa le ril ru ti hre oma ti nat ngai po ni se a poisa lo puithiam nun zom fam kim na atanga vanram kal thei ni se kakal chiang via wang ti in a soi hialani ma se pathian ti lung oinan tia fir taka thei top chua a bei chung po in Luther chuan thil fel hel omina thetlat a beina sat po le atisual na sating mai ni in a in hria chungril mon na le hriat na chu a hlo tel loi si pathian ngai dam na le du sakna phu khopin ati tok lo ni in a in nga yani kum sang khan zanga soma Augustinian puithiam ten Roma culture palai te hautua an than chuan Martin Luther chu alom em maya sual ngai dam na le chandam na chang tura Kohhran te chin dan hluiti na hun thra a chang ni in a in ngai top mai Rom anga mihmasa te sul nu thil le tharau lama in chia na mun nei nga hi an wang hle a he mun nge hi a thlak hlel em ril ru thamon na nei tura a bat tlak na tura anga yani ma se thin urna na men lovin atlak buak na huna achang ta hlau rom ko ran lo bol lo zia a mu chuan makati hle a skala sangta anti pilata ma an hruai tuma i suwa lo zo to ma sanga tanga kailon thiang hlima an chhal te po chu a zo ve nge ya puithiam te chuan thing thria he kailon zo apiang te chu pathian in an suala ngai dam an tia Martin Luther po chuan ati ve nge ya lalpa tongtai na cham chungin rabitin chu a fop zela ma se a to pahan thlen chuan hoilet pa in heng hi adikani ti tunge hria ti chu aril ruwa zo na ani a aya chiang lo le ril ru ha zokin monastery a chuan let le a pathian a hnai pha in a in hrehek lo Bible chu a ma ayang orin a zir trana engtin nge mi hring hi pom tlak le chandam ani ang ti zo na poimo tak chan na chu mu nge ya tumta ani hetianga aruka aboi hle lai po hian Martin Luther fin na le thiam theina chuan achunga mi te chu atilom hle a Wittenberg University a zirna sang zok be tura thlan le ani Wittenberg hi Germany ramlaili elbelui kianga khonwam tak mai ania chuta Augustinian monastery a chuan Martin Luther chu puithiam mi hriat vak lo ni chung le engtin nge pathian chandam na mi hringin achanang ti zo na pai reng chungin a in beng bel veta a pathian thu chu anjir thuk tiala ngai dam na sum mangaleya chandam ni turin hau tak taka be chiam dan le lo chua turani ti zirtir na reng amulo chu mak ati tel mai
rom le khathon bu an zir thlen chuan aril ru ti boy em thin channa nireng to tur thil la mu chuak ta rin na awanga thiam chang chu anungang ti chu atopa Martin Luther chuan Isu Krista rin na awanga chandam ti chu aman chiang ta hle Solman rul na te ram thiang hlim tlo te chok ngai le thing thria kailon zo te chu chandam na bulpui ani lo mai ni lovin Kristiante pathian chu tu po aringa piang te lo kuang kwa tu mangai na le khongai na pathian ani ti a hretel tabok Martin Luther lom na chu ana satak zet ani atopa chuan aril rumang ang chu athla amuang ta a Martin Luther chuan Krista chau ngai dam na le chandam na hi athlona changkan ni ti amu chua chu a hun laia thu hailan ropui ber ani hial ome chu chuan khawvel history ron thlak danglamin Krista thatna changtu mi makta duai tel te hena thamon na le thiam chantir na aron thlentel bok aril rubuai le mang ang takata mon na pethei thu amu chuak hian Martin Luther chu a hun lai Kohhran nen in epin na siam ta thung Kohhran le khotlang laka ahnonga emperor lalram chunga ta hno chua ani bok indulgence chungchanga in beina anasat pha hle Wittenberg atanga hlavak lawa chuan John Tetzel chuan Roma St Peter's Cathedral sakna tur sumtuak nan indulgence chu alo zuar ve mek boka heng hun laia indulgence anti chu Kohhranin sual ngai dam na tan le khaziak azor chu ani da uber mai ome heng hun lai hian sual ngai dam na le chandam na chu zuarin Kohhranin sum siam na na mang ani ber chu Martin Luther chuan Krista chanchin thakal le ti kholo na ani atia chanchin thra adon thar thamon na le hriat chian le zual na ama ti jalen tu chu midang ta hriata puan chua adu ve hle bok ti chuan kumsang khazanga som pasari October ni somthum pakhata chuan indulgence zor suma chantir a hnialna thesis somko panga chu Wittenberg biak in Kohhran chuan atar chuak ta a mithiam te chu indulgence chungchang debate pui turin asom boka tin chu nga thesis te chu lekha chutna khola thleng ta hial bok nen Europe rampuma Martin Luther thesis chu darin angong po anna hle Martin Luther khan helna cho chua atum ani lova Kohhran siam that atum mai ani zok ma se azirtir na le athil ti chuan Kohhranin ami teril ru rin na le chandam na konga athunun tlat na chu achautua miau si a azirtir na te chuan Rome Emperor lalram zau tak chung chu tuam chuakin sa khua le van tlang ro rel na thlengin buaina a thlen zawa chumi tu dai tur chuan engemo ti vat angai ta ani Charles pangana chuan Martin Luther chu rain tuipui vaw kama om worms khopuya chuan a chung thu rel tura kovin khopui chung biak in pui kianga lal thut muna chuan Martin Luther chungchang chu rel ani ta a kumsang khazanga somni pakhat April ni som pariata chuan Martin Luther chu Emperor Charles pangana le akhon bol tero rel na ma chuan a in lan ta a Bible thuneihna mang suala Wycliffe le yan hus te zirtirna thar tho le tua pu le he kani a lalte le upate sipai hau tu le Kohhran hruai tu ten an hual thup kara Martin Luther chuan an pu na chu a hnial let na sa hle a thiam thu soi chu heti hian a han klipa pathian le kha thu hriat tir na in emo fia takin emo kadik lo na min hriat fia tir thei si lo chuan pathian thu chang ka soi tak te a khan ke chu phuar kani a ka chele tha hriat na hi pathian thu nem nge ani bok Chuvangin keima ba ka thleng ma kalam let thei lawang mani chele tha hriat na kala thilti chu a him lawa adik lo bok chu ka tan hunani pathian in min tran pui ro se amen ti in Martin Luther chung thu an rel na mun in tak kha chu tuna chuan thria ani to a heng huan te hi a mun lua tu an ni zota waisen taka ama hek tu te ma adin na lai chu helung phum hian chin chia ani Martin Luther chanchin poimo zia le atak zia chin chia na chu worms khopui leilia hian mu theia din ani nge heta hian Kohhran siam thatna bultan na sul suma satu mi poimo te chuan Martin Luther chuan din hual thap maya John Wycliffe te yan hus tele girolamo savonarola te po antel ani
อันนี้ฮีมาร์ตินลูเทอร์กงเสียลตูเตอันนี้มาร์ตินลูเทอร์จิรตีร์นัทุไลมูจูอัจเจียงโตกเลเชื่อเลยทศเรียนในอินหาณจุปเทียนเจ้าอันนี้รินในอินอัฐนินชันดำนักันจังไบเบิลเจ้าฮีกงเองกิมาทุนในตูอันนี้โกชันกัลพุงเลดานจำเตนิลวินแห่งทูเตอวางเฮียนมาร์ตินลูเทอร์จูรินนักงกัลสัวละปวนอันนี้รามาตาโนชวนีอินท่างาลตูรติอันนี้มาเสียเชียนเตอันรอนอินโรลเววัดวอร์มส์คัวจังอ่ะอันโหละมาจวนจานทิมหัวยามาร์ตินลูเทอร์จูรุกบ่าวอังลันตีรินหุ่นดังอ่ะเชียนเตจวนอันชัวยาเยอรมันรำชูงกุลมิงทั้งตักไม่วอร์ดบาร์แกสิลาจวนอันเบรุกตีร์ตาอันนี้เฮกุลาเฮียนกุมขัดโดนัดเจงะอามาคิงตูเตลักอินทุบนานวันตลางจุงลำมีอังอินักโคสัตรีนะเฮปินดานะเงยเฮียนมาร์ตินลูเทอร์จูอามินเฮตาเฮียนเยอรมันจงอาไบบุลเลลินนาจูอาเลวทกจันอันนี้ตูนเทกินเฮปินดันฮีคอยดังลำลวินอาเลวอมเร่งอันนี้มาร์ตินลูเทอร์จวนคริสตาคงไอนั่นเลชันดำนะดิเนบเททิลindulgence เลปุยทูนัทิลดังเตอดาวดาลนัสเลทิลลุยเสรเทียงลิมเพยจูอักขับบุร์ไหมวอร์ดบาร์การอนเชนลิมโปคานเฮปินดานะเงยเฮียนฮุเอลรูมีเตเสรเอ็มเลวอมจูอัมมัวเฮฮุเอลรูฮีไบเบิลเลชันดำนัทูเนนเอ็งมาอินไก่หน่อยน่าอันนี้ละเวตีอินอังไงเนบเจียสวยเงยอันนี้สรุปไม่เสรจูปุยทูน่าอัดทากันนี้เจียลันตีร์นานอาเกงาชนะมังอินชันดำนั่นแหละส่วนไงดำนั่นบุลปุยตักตักอิสุคริสต์ที่นั่นแหละทอเลนั่นจูมีแต่บวยปุยตัวโจกันนี่อดีวอร์ดเบิร์กกับจังเฮียนมาร์ตินลูเทอร์จูวิเทนเบิร์กกับออกัสติเนียนมอนาสทรีเลดเลอินเขาชันเซียมชัดนาจูอัชุนจอมเลตาเฮตาเฮียนนั่นเลวนิเวทรีนกัตารีนาวอนโบราเนนอินเนอินฟาปาปทุมเลฟันูปทุมอันเนียเฮมุนาเฮียนอธิเทกินันช่วงกัวอินอันเจงอันนี้เนเชียนนั่นแหละดูนะนัสตักจุงปอินมาร์ตินลูเทอร์จิรตีร์นัดจวนมีปุยตำจอกแต่จวนเนเลีย Council of Worms ในอัตรังะกุมเรียดอเวย์เมวจวนเยอรมนีลัลเทนขัดแต่จูมาร์ตินลูเทอร์ละมาอันตรังเวตทุงะสเปียร์ขบุยากัลโคมินกูชันินอัจจักนาอมังสวนเล่เสียมชัดนาทออุบเบาอตุมนาดาวเลตนานจันรัวลันเรลตาอันนี้กุมสังกัดสกวสมนิปกัวอกัลโคมเตอจังเฮียนโปรเตสแตนต์ที่ตรงกำฮีอลาวเปียงตะบกเฮตัลลหูอินโตคมน้ำมุนฮีเฮลุงเพกัทุเจียกมังเฮียนชินเชียอันนี้วิเทนบาร์กกุมตั้มตะกรงอบอลนัวดำเหลวนัสตักจุงอินมาร์ตินลูเทอร์จูอเปียนนักขัวเอสเลเบนามิจัลลังตักไม่ปนีอินคาร์บวยนัจึงเฟลตัวรักเอาอันนี้เฮตาอมลายเฮียนชิงนุนจินกงจูอลาวตบตากุมสังกัดจังอาสมลีปารุเฟบรุนิสอมปริยตาคานอเปียนนาจังอันฮัลโลเตะจวนปะเทียนมังไงนาวาร์ปอตูจูอิสุคริสตาที่นั่นเลโถเลนาอวางาชันดำเลจัตัวนุนนับเปกันอีตีอินเชียอินขมวงตะกินจอลตาอันนี้อารวงจูวิเทนบาร์คัวอันนัทโถเตะอัตักเงียอลันนักมุนาจวนลากนี้อินกุมสมนิปกัวโดนไล่เหลี่ยมตาอากงขาระเทศิสมกัวปังอาตาร์ชัวกะบุลเลวจันนักมุนเบียกอินแคสเซิลจอร์จเงียจวนมาร์ตินลูเทอร์จูพูมันนี่อบุลจันนักขาเตะเลมาเซอักงงเอโรอัทุยตักเจ็ดอัฐานลุงจูลุงเมมังเตเฟลตักเสียมนี้อินทูอาศิลนัดชินบุลปิดบุลลกะจวนงาอันนี้เองจุงมาร์ตินลูเทอร์เราปุยนัตักจุนีอังเช่นขัดจวนอันหัดโถเลอซิรติร์นักขานเวสเทิร์นฮิสตรีกัลพุงอัฐากดังละมาโมเดิร์นเอจอินทรันนาตานกงเสียลนี่อันตีกุมสังบิหีนาตานายุโรปรัมปุมปุยะมีปอยโมเบอร์นียงไงอินกุมสังบิปานีอินอันไงบกมาเสียปอยโมเบอร์นีตาจูมาร์ตินลูเทอร์คานมีฮีอดินหุนเลอาราซุมเอโมอัจฉริยะเตเอโมอวางชันดำนิลวินอิสุคริสตาที่นั่นเลอโถเลนาอวางเต
pathian chu mangai na ani anga mi a mangai wang zo kani ti midang te a hriat tirani Martin Luther Khan pathian nena inrem chu adu ber ania hlimna dik tak zongin engtin nge misual hi pathian ma thiam chang ani ang ti zona pakhata chuan a buaya chandam na chu mi fel talom man nilovin misual ta tan thil thlon pe kani ti a hreta thung mi hring hi na thole thil ti that awang matin chandam kan nilova isua rin na le kantana a na tho awang zo kani ihring nuna po khan hlimna le thlamon na duom tak ilo chan ngei theinan du sakna ka hlana che